He channel hi ila subscribe lovani chuan lo subscribe vela thon thu tharapiang te ilo mu vat theina turin notification bell kha ilo met ve don nia kha tharum kha ziak tu Pjs Stephen kan khua a kum upato tak pakhat chu ana tho na hmuna thingin adel hlumpala zanlama lumen turin an ina chuan kan leng khoma zanlaya tak mai chuan power connection atop ta hlau mai amang an thak du ngei mai mi kan tam vak lova athanem ngai zolte chau chu kan om to ni chu kan len khom na in pia loka chuan thlan mua la oma chutia zanlaya karen om lo lai chuan thlipui thom nge thil dang thom ti hriat lo chu thlan mua lama tang chuan aron rele huau huau thina bati le lal trin kan chit te chu an al thadu ta reng lo mai boka hlau du tan chuan hlau om takani chutiang boruak om lai chuan khuang pulamin hla an han la le a hla an han lak le po chuan zai atui mo ta hle maya hla pakhat kan sak zo chuan thomak tanglam tak mai aron om le ta a thlan mual mong lama chuan thlipuina satak ang mai thom hi aron rita a zoi saphian tu emo chuan kan mi thi hian thla ane ni don hi ti in kil khata tang chuan aron soya thlan mola chuan harim tong taka na thok ang mai hian tu emo hi a thohok khoka arum mut mai bok kan han ngoi da ka ruwa tam tak sur buan ang mai hian thlan molama bok chuan thom om le ta a ruwa mol liam sur hun lai ani bok nen ruwa chu alo ni nge ya aron sur ta chutia ruwa sur lai chuan kan khuang pu chuan ring leng longin hla a han la le a kan han sale ta dal maya ruwa po chu asur bang vele ngal mai bok chutia ruwa a han che chu in hnuai lama chuan thom mak danglam tak aron om ta thut mai le chu thom chu ari hula arum le ngut thin bok har sataka thok la trok nen hian ka te khin ber mai chuti lai chuan kan mi thi chu ka va ena alo meng kur do ne mokatia a dan ngai bok chuan alo la om reng bok si athla ani chuan ama chuan danglamna engemoni tak anei karingani ma se anin hnuai lama engemoni rum ngut chu thla ani karing ta lo tlat mai peka zukfin fia chu ka chak ta et maya chutia kan re thiap lai chuan akha tokin in hnuai lama chuan ala room ta reng maya achung te chuan an pu chu ani nge yan rina wangin trap chungin an awa kau chau mai chu an dua zuk kalchil ero an ngam lo thung kil khata tungin pakhat hian zuk kau sakru khai aum hnai la hian tunge zuk hruai ngam le ti a han soi chuan kei chu rang takin ka chuaka ka torchlight ken nen chuan in hnuai lam chu ka pan ngala in hnuai ka lu chia chuan thom omna lam chu ka han ngai chang le a in hnuaya akil deuh hlek laia chuan thom chu a om ta a ka hlau ka rin lo nen han nei chil ta ka chuan ka khur ta hlat maya ka hriat danin thlakau thiam bik hin oma an ko ho thei chuan mi thi chu an lo nung le thei ani ma se ka ko thiam ngu tangemo chutia akil lama hoya ka din lai chuan ka hnunga min zui tu putar pakhat chuan chu kan thla ko tum chu biani om tak hian hla thu aron champa zela zai do le onem tak mai chuan lokir le ro hei kan ngai chia ikal mai kha kan du lo kan tuar thiam lo lo lut la kan tra la hi han nem te khai a han ti dap maya chutia han cham dap nu chuan tlemin ka hlau are ta dewa akil lampana ka kal pheidon chuan ani chuan zai do deuh khan o adam lai puwa mi zak zum ani a akal son hlau tange a han ti le a chutia a soi zo chuan in hnuai le lama alo chan tur thu a soya kom chak lama tanga lo chan chu atum ta a akal ve le chuan akil thim lai chu ka va pan le ta a
torchlight po chuan ka chhun du talova keima wanga akal son mai chuan kain thiam thei don si lova arum hut ngut chu re a akal son tai mukati lai chuan light chuan ka han chhun le tange nge a akila chuan enge moni tak dum run mai hi alo oma amit ka han chhun chuan atle ve thei ka van nei zel chuan ache hruta ari khut khuta thok le khata ari phuta in hnuai le lama chuan atlan chuak ta thuta kha putara kalau changang ti tu kha atre tuara chiang dewa ka chhun lai chuan kha thlaru ma khan putara chu asuthal ta top maya chutia atlan tlang ta ka chuan komthlang lampanin anguk thlata von maya ka chiang am lo kha thlarum kha kan thin ompa vok omna nimin pia an vok in atanga tlan chuak kha ani karing vok omna hi an thori hruk thina thlarum emokan ti kha ni karinga ruwa sura wanga tomholna zongin in hnuaya aron kalani ngei karing ole kha thu hau tak mai ziak tu kha Stephen vanlal tlana ni a thu eng mo hi a ziak na save a thiam po hi thiam viau rewa a pe lo ang hu hian le a uluk lo ang hu le apostle anga lan ang a hian thu te hi a ziak thiam ve phiana amai ro chu kha thu ziak kha thlarum kha ti ero hi chu thu tak le hlataka lo cheibol chi ani lo mai thaya chu wangin han hlo em tur po om lova a love story ziate tin hetiang lampang hlo om lampang deuh hlek a ziate po kan la chhir sak zelanga in lo ngai thla zel don nia thlarum chungchang hi kan pi le pu te chanchina te an thon thu le ti phung lenga te hian om nge ya soi ve thin ani a tin thlakau an soite an kau ho awanga dam tamil an soite po tia chuan aum ve thin ani heng hi tak ani em ti hi chiang taka hriat ani lova a then khat chuan kha thlarum kha ti thon thuwa kan ngai thla kang khan vok om na mai te alo ni thin thu an chei thina tin bengina thil a hriat sual pal le a hriat fu lo pal te wangin thlarum nia lang hi hriat ve a ol thin ni in an soibok engpo ni se he khovela hian thil mak tak oi om lo tak le then khatina thil ni ngei nia an hriat si te tam tak lo thleng to thina khovel mun lo om le rang bera an soi thin bermuda triangular thil thleng te chulai mun le a che vela thlo na le long pilbo zo zai te an chin hriat lo le mu thei to mi alwa long le thlo na bo pilta chuta chuang te le a thok tu te bo ta vek mai chanchin te po le khabua kan chia thinani tin then khatin alien san an rin lo lain then khat ero chuan thleng thlok thei mungei ni in an lo in soiboka thleng thlok thei mu mai pi alama achunga chuang aliens te mungei le akom te po kom hial angten an lo in soibok thina chutiang thil ani wang chuan manlaya kan pi pu ten an lo soi thin tulum an ti te thlarum an ti te le thil che hrang si huai an ti te tlang huai an ti te lasi an ti te le thil che hrang kha han oi lo ngot chi te po hi ani lo na lai a om ve thina heng hi ngun taka chiara kan pi pu te thon thu hlui le an ti hlui atanga kan hriat te ni wangin bel china dolem a oi om rengem heng thil hi an lo tong thinem ti te le eng angin nge kan don sangang tun ang huna hian he tiang thil hi ala om ngai rengem ti te po kan ngai tu a chik jok le om zenei zoka kan zir chho zel te po apoi mo viau ome chu wangin heng thil hi ka oi lo ti top a in ril ruina alo don son dan konga kanin acha sa keima ni lam kan lo in pat sai mai atul ome